bawlhhlawh kan khawl tam tawh si bawlhhlawh motor fu tawh bawk sia a buai thlak thin tilo kan thil eina kawr sarang kan zawng bawl dan hi ti dang lam hretila tunai tam kan bawlhhlawh te hi bawlhhlawh phur motor ah kan phut liam tir thei nge ang thil tih har sa leh buai thlak ani lova a theih phei chuan kan sarang paih tur te hi plastic bottle ah thun nghal zelila hetiang a tih hian a pel fai a intih hmuh chi tak ani.